Zanina in hnena ka sawi tur tak hi nikum kum tir lampanga tanga Lalpan keimah a tih nun a ni a, min pek chhoh a ni a. Khati lai vel bawr kha chuan ka remchan dan a zirin helai bawr vel Vanapa Hall kawt Transport Office kawt velah te sawn zing dar hnih dar thumah te han thut chhoh ka ching thin a. Mi thenkhat damdawi te ka lakpui a. Mi thenkhat sawi mawi lo a ni lo ang chu maw, an inzuar zo te ka thlah a, tiang te khan tum khat phei chu sawlaia motor a ka din laiin ka bul chiah hian motor pakhat a lo ding ve a, chulai lo ding chuan min rawn bia a, i nghak rei tawh em? min ti a, rei tawh e ka ti a, thianpa i hmuh hmasak chuan min kian la a ti a, tiang te kha ka dawng a, i hmuh hmasak chuan min kian la a ti a, ngaw rawh ka nghak hmasa zawk bawk sia ka ti a ni. An inzuar zo te mi thenkhat te ka thlah a, an damdawi te ka lak pui a, chutah chuan kan ti ti thin a, an rilru te min hrilh thin a ni. Zanin an rawn tel in awm pawn inhriat ka ring, ka thlah thin pawn awm ang. Tumkhat chu nula pakhat ka thlah hian a thinrimna deuh mai hi min hrilh a, inzuar thin a ni a, tute emaw hian an dawr dawn a ni. Aizawl Hotel changkang deuhah hian an dawr dawn a, tichuan an lut tep tih motor an lut tep tih kha tute nge maw ni phur lutuk hian kha an indawr tur kha thahnem ngaih thil thu ah tiin motor atang khan kha nu khan lo pawt chhuak a ni, an lo pawt thla a ni. A lo hau vak mai, inzuar tawh suh kan tih kha engatinge inzur leh thin an ti. Ring deuh khan an lo hau a, a dawrtute lah zak bawk siin kalsan ta. A ni lah khatiang hotel changkang customer nei kha lo chak ve bawk a. Tichuan a customer chan bawk, khatiang khawp an ti zak bawk kha a thin hi rim em em mai a. Chu thu chu ka thlah haw pah hian min hrilh a nih chu. Chhan leh dan tur vak kha ka hrethiam chuang lo a. Nimahsela kar khat vel a vei tain ka hria. Ka pindanah Pathian ka pawl a, Bible ka chhiar a ka tawngtai lai hian, Korin thawnkhat bung 15 chang 34 hi nung tak maiin Thlarau Thianghlim hi han keimah rawn thlen tir a. Kha nu kha han zawng chhuak leh la, kha thu kha han hrilh rawh tih thui ka tawng ta a nih chu mawle. Dar khat vel a ni tawhin ka hria. Tichuan ka hmu kher ang em tih pawh ka hre lo. Kan in atang chuan ka chhuak a, helai phei velah in ka chang a, ka zawng leh a. Thlarau Thianghlim in hrilh tura min tih chu Korinth thawnkhat bung 15 chang 34 a felna thu ah hian a harh chhuak a nih chuan thil sual a ti lo vang. Chu chu inziak a ni. Felna thu ah hian in a harh a nih chuan thil sual in ti lo vang. Kha nu khan a felna thu hi a hrethiam a nih vaih chuan heng thil sual hi a ti tawh lo ang, han hrilh rawh, han hrilh rawh tih thu hi min hrilh a nih chu mawle. Unautu mi tam tak chuan a chhungte pawn an niang, an sual zia, a sual zia an hrilh thin a. Lo inzuar tawh suh kan tih kha an tia, an dem a, an hau a, thiam loh an chantir a ni. A chhungten a sual zia an hrilh bawk a, nimahsela a sual zia hrilh nawn a ngai tawh lo, kan hriat bak pawh a man a hria a ni. Nimahsela Isua zia ropui ka ti em em mai chu hei hi a ni a. Tum khat chu veng pakhat traffic point bulah hian nula pakhat hi lo chat thla a, Kaihar an tum a, an kaihar zo lo. Tlawh Thlarau Thianghlim in min chenchilh tih ka hre thei. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! I tan a ni dawn a ni, amah hian thu sawi zawk tlat a ni. Hallelujah! Chu nu chu an kaihar zawh lo vangin a tlawmngai deuh ten hospital an dah lut a, an la kaihar zo lo. Tichuan a thisen ten an test takah chuan HIV positive tih an hre ta. Doctor in a dam chhuah zawh a ring lova, a hran pahin a bik enkawl nan lo dah a ni. Chulai thawktute chuan thahnem ngaih thil thuah min rawn hre chhuakin a boral hmain a thlarau tal chhandam a nih theih nan i tawngtai thei ngem min rawn ti a. Camping atang ka tlan chhuak a, hospital ka luh chuan a boral hma ka tawngtai duh ni si kha Pawnah te mi lo awm luih luih ka rin nen a bulah tak ngial pawh tumah an lo thu lo a nih chu. Ka zawt leh thin a bula mite bulah, Hei hi ni em min kohna chhan chu ka ti a, Aw an ti ni. Nimahsela ngati nge heti hian amah chauh a mut, khawnge a chhungte? A thawktute chuan min hrilh a. Speaker, An chhungkua hi maw an lak tlak vak lova, a nu pawh hi kan hria lo. HIV positive thoin he hospital ah hian a awm tawh a, kan enkawl zawh hman a tlan chhuak a, kan hriat zawng a nia. A pa tal a awm em? Speaker, A pa pawh hi mi fel a ni lo. Eng case case nge maw nin zelah te tang kual a chhungkua pawh a awp ngai lo. Speaker, Aman a zir lo nen, a chhungte an zir lo nen, hetiang anga tawp hi mak pawh ka ti lo an ti ni. A khum lam pan chuan ka kal a, Lalpa kha kha chanchin an sawi chu ni. A lu chungah kut ka nghat dawn, eng thu nge ka sawi ang tiin Pathian ka rawn a. Chutih lai chuan he thui thlarau thianghlim chuan min rawn pe ta a nih chu. Khatiang kha mite chanchin an sawi a ni, an chhungkaw chanchin an sawi a ni. Khatianga a tawp kha mak an ti lo va, thiam lo an chang tir a ni. Nimahsela Pathian thu rawn thleng chu hi a ni, thiam lo chan tir turin ka lo kal lo. Khawvel thiam lo chan tir turin Pathianin a fa khawvelah tir lo. Dem turin a rawn kal lo va, a sual zia sawi leh turin a rawn kal lo va, i phu a ni tih sawi turin a lo kal lo va. Kha mi sual kha a dam theih nan ka lo kal a ni, a ti. Hallelujah! Hallelujah! Chu nu chu Lalpan a ti dam a ni. Hallelujah! Amen! Unau deuh Isua hi I thiam lo zia hriat tir tur che lo kal a ni lo a, dem tur che lo kal a ni lo, ti dam tur zawk che lo kal a ni. I dam nan a lo, Isua Krista hi a lo kal. Sual hi chi hnihin a then thei a, chi hnihin a chi khatna chu hei hi ni, kan nihna sual hi awm a ni. Kan thil tih sual a awm leh a, chu lo chhinchhiah ro aw, chi hnihin kan nihna sual leh kan thil tih sual hi awm hran hle a ni. Ka let leh hret dawn. A tira Pathian in mihring a siam khan Pathian meuhin a enpawn tha a ti em em a nih chu. Unah deuh chhia bawlhhlawh pakhat mah hi kha Pathian in mihring min siam khan a awm lo, Pathian in a enpawn tha ti a ni. Nikum motor kan accident khan hospital a min zawn kual chhung zawng pawn Pathian awmpuina ka dawng a ka chang a, hetia min zawn lai te khan Pathian vantirh ko te hian min zui hi ka hmu ni. Ka hmai an khuh pawn ka hmuh loh phah chuang lo va, a mak khawp mai. Thenkhat chuan ka mit vai a ni an ring a, amaherawh chu ka ti dam che tih min rawn hrilh a, ama ka lu thi nasa lutuk. Hup pawn hup zawh loh kha a tukah chuan ser pakhat mah awm lovin a lo hil vek a. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min awmpui nasa em em mai a. Ka tah khan kawng eng emaw ti tak hian Pathian thianghlimna kha ka tem a nih chu maw. Kan harh chhuak leh kha mak lutuk. Pathian thianghlimna hi ka tem a, kei leh kei lo ang tak mai hian bal hmun hnawk te hi ka ngai thei lo a nih chu. A hma chuan ka ni lo a ni aw. Thawmhnaw te pawh a lo tla nuai nuai mahse ka kan thek thek mai zel a hma chuan han chhar ai chuan ka thiante hian ka room hi bawm a puak min tihsak thin a. A mak lutuk ka rawn harh te chuan ba leh bawlhhlawh ka hmu thei miah lo. Darthlalang paw te kha ka hmu thei lo vel a nih chu. Sawi chhunzawm lo mai ang ka thiante min ngei lutuk ang. Tlem te Pathian thianghlimna ka tem pawn khatiang kha ka ni nia. Unau Pathianin mihring a siam dan original ah kha chuan Pathian meuhin min en pawn tha a ti. Bawlhhlawh pakhat mah awm lo, sualna pakhat mah awm lo, thianghlim lohna pakhat mah awm lo a nih chu. Nimahsela chumi a nih avang chuan mihring kha mum deuh tawp kan ni lo va, mihring te chu mi nung kan ni. Tlemin Mizo tawngah hian a hawl fuh loh deuh palh ka hlo vangin mi thenkhat in an hriatthiam theihna turin a sap tawng mal ka sawi zeuh zeuh ang a, Mizo tawngin a then an hriatthiam theihna pawn ka sawi ang. Mihringah chhia sual bawlhhlawh pakhat a awm lo a, a thianghlim a perfect tawp a ni Pathian mihring kha. Tichuan unaute u, mahse chumi ni avang chuan a mum tawp tihna lampang a ni lo. Mihringah khan a chhia leh a tha hriatna kha a awm a ni. Thil nung zawng zawng a awm vek hei hi chu. Hei hi a sang a ni, hei hi a hlauhawm a ni, a hlauhawm loh maw? A pawi, pawi lo, in hrethiam em? Kha mi hriatna kha chu a awm a ni. Hei thil nung dangah pawh a awm. Hei chu kham a ni, a hlawm, a hlawm loh lai, a pawi, pawi lo, a phal, phal lo, conscience kan tih, a tha leh a chhia, a pawi, pawi lo, a tha, tha lo maw? Kha mi hriatna kha chu mihringah khan a awm a. Nimahsela vawiinah nang leh keiin kan neih thin. Helaia keimahni sual bet tlat ang erawh hi chu a nei lo thung a ni. I hrethiam em? Thil tha tih kan duh a, sualna kan hnen a lo awm tlat hi. A tha tih kan hriat kan ti lo a, a tha lo tih kan hriat kan ti leh tlat thin hi. Thatna tih ka ngaihtuah laiin sualna ka hnenah a lo awm a tih hi chu a lo awm lo va. A neih erawh chu conscience a pawi pawi lo maw? A sang a hniam, a phal phal lo. Kha hriatna kha chu thil nung zawng zawngin a nei a. Mahse amah khan sualna bawlhhlawhna pakhat mah kha a la awm lo a nih chu. Nimahsela, thei a ei ni tanga mah rawn awm chiah chu knowledge of good and evil, good leh evil, a chhia leh a tha kha Amah kha good chauh ni tawh lovin amah khan evil chhia kha rawn piang ve ta a ni. In hrethiam em? In hrethiam em? Chu chu evil chhia kha rawn piang a, a tirah Pathian i en pawn good a ti. Nimahsela kha thei a ei ni khan amah sual a bet tlat kha a awm tawh a. Chu chu ni tirhkoh Paula pawn a nin em em. A tha tih ka hriat ka ti lo a, a tha lo tih ka hriat ka ti leh si thin. Thil tha tih ka duh laiin sualna ka hnenah a lo awm a. Unautu he nun hi kei pawh ka rum nasa lutuk. Speaker ka nih tawh hnuah pawn ka la buai a nih chu. Rawngbawlin kan kal lai te chuan chawhei tawngtai kan nei kan tawngtai tei var a, thil sual kan ti lo. Mahse kan haw kan han chawl hlek ta han inthlah dah. A tha lo tih ka hriat chu sawi lo, mi pawh ti lo tura ka zirtir kha ka ti leh si thin. A tha tih ka hriat ka ti lo a, mi zirtirtu ni mai. A tha lo tih ka hriat chian em em hi ka ti leh tlat thin a. Tirhkoh Paula pawh nen tinge he ka nun rim chhia hi ka va ning em a ti tawp a nia. A chhan chu mihringah khan kha chhia leh tha, chhia leh tha i awm tlat tawh a ni. Mi khawngaihna pawh i nei, mi thikna pawh i nei tho. Mi pui duhna pawh i nei a, rel duhna pawh i nei tho. Thil tha tih duhna pawh i nei a, Maw anmahni sawisel duhna pawh i nei tho. Sim ka tum thin. Hei hi ngaithla chiang rawh. Sim ka van tum nasa thin tak em. Kei chu insum thei tak mi hi ka nia. Ka insum theih zia chu ka pian tir ata meizial pawh ka hmu hian a la si lo. Insum thei tak ka nia. Mahse chuti chung pawn kan tum tak ngial pawn a lo ber a, thla thum vel bak ka thei lo nih chu mawle. Ka sim thei lo. Mawl mang deuhin thil ka zawt ang chu. Engatinge zawngṭah kung hi zawngṭah a rah? A chhanna chu ho lutuk zawngṭah a nih vang a ni mai. Zawngṭah kung hi zawngṭah a rahna chhan chu zawngṭah a nih vang a ni mai. Chuvang chuan nang pawh maw thil sual i tih leh thin, sim i tum a, tih tawh lo i tum a, i tih leh thin a chhan chu nangmah khan sual a awm vang a ni mai. Evil. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim kha thuthlung hlui hun zawngah mihring chhungah cheng lo ka tihna chhan chu a ni. Maw? Kan sim thei lo a ni. Kan hneh thei thlawt lo a ni. Engtinge Bible a sawi kha? Ethiopia mi hangin a vun rawng a ti danglam thei lo. A hanna kha sim chi ni lo. A nihna a ni mai. Han kha sim chi ni lo maw? Keitein a vun tial a ti danglam thei lo. A nihna a ni tlat. Kha zawngṭah kha a rah pawh kha a rah pawh kha han tliak mah la, han tliak mah la, i thei ang a tam tliak mah la, nakin lawkah rawn rah leh tho ang. Hei kan sim dan vel a ni. Zui ti lova kawng dang a rah leh a. Drugs i ti lova kawng dang a rah leh a i hrethiam em? Zawngṭah hi zawngṭah a rahna chhan chu zawngṭah a nih vang a ni mai. He lam kawngah chuan tliah i ni ei ti lova, mahse a lang lo ka kawngah i rah leh tho. Chu bak chuan i rah tak tak thei lo a nih chu. I rah tak tak thei lo. Thuthlung hlui ah hian dan ropui deuh mai hi a awm a. Min thil a tih sualin, lo ti lang rawh le. Min thil a tih sualin sual man chu thihna a ni a. Tichuan biak bukah Temple ah Beram hmel he miah lo chu a hruai a. Tichuan le chu thil tisual tupa chuan chu Beram chungah chuan kut nghatin a sualna zawng zawng chu a cham a nih chu maw? A cham a. A sualna kha hlan ta vek tihna a nih chu. Tichuan ama kut ngeiin chu Beram chu a tihlum a, a thisen chhuak chu en kar ta. Chu pa sual chu chu Beramin a phurh tak avangin a thi ta a. Chu pa chu lo zalen ta ringawt a nih chu mawle. Unaute u chutiang chiah chuan keini pawh kan zalen theih nan, kan sim theih lo hi kan hneh theih nan, kan theih lo tih Isuan a hriat avangin Enteh, Pathian Beram no, khawvel sual kalpuitu tur saw, Isua Krista chu Beram no ah a rawn chang a, Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! Tichuan, nang leh keia sualna leh bawlhhlawhna leh khawlohna zawng zawng chu amah chuan a inbel a, Lalpa chu fakin awm rawh se, a thihpui a, a hneh ta! Hallelujah! Kan hneh thei lo, kan sim thei lo, kan tihtawp thei lo chu amah chuan phurin, amah chuan inbelin, Kraws-a thihna hmang chuan min hnehsak ta! Mihringin a tih theih loh chu ama fapa kal tlangin a rawn ti ta a nih chu. Chutah chiah chuan unaute u, min thi chilh ringawt lo. Chung sualna zawng zawng chu thihpuiin thla na ta chu thihna nen a rawn tho leh ta. Chu mi thianghlim a nun chu kan nun a lo ni ta a ni. Hallelujah! Hallelujah! Lalpa chu fakin awm rawh se. Khawngaih takin BS ah lo kal lawk teh. Cross ah kan hmang lawk teh ang che. Kan thlan teh. I ban kan phar teh cross ang deuhin. Oh. Hei hi ni hrilh tura min tih chu. Korinthon ni bunga chang 17 ah mi Krista Isua a awm chuan thil siam thar a ni, thil hlui chu a ral a, ngai teh a lo thar. Unau deuh kha nula kha a tun hma nun chu eng anga bawlhhlawh, eng anga khawlo, eng anga dawt sawi hmang, eng anga lep lel, eng anga hurna kawng a tlan, pasal nei tawh, lo uire san leh bawlhhlawh pawh ni mah se, Mi Isua Krista a awm chuan thil hlui chu a ral a, amah chuan a tawp a, amah thihna chuan a hneh a. Hallelujah! Hallelujah! Ente Pathian beram no! I sualna ka sualna kalpuitu tur chu Tichuan, i Kraws-ah chuan tih tawp niin mi Krista i insawm chuan thil siam thar a ni. Thil thar reng reng in nun hlui chhia nei lo. Motor thar in accident tawn a nei lo, a thar a ni. I sawm chuan kha nu kha ui re tawn a nei lo va, dawt sawi ching a ni tawh lo va, hur hmang a ni tawh lo va, mi khaw lo a ni tawh lo va, mi thar, mi fel, mi thianghlim, Pathian chhungte a ni. Hallelujah! Hallelujah! Chu chu lawm. A felna in a harh a nih chuan thil sual a ti duh lovang. A felna in a harh a nih chuan han hrilh rawh, thil sual a ti duh lovang. Kan team ah hian a chiang asin aw. Nikum tun ang hun velah hian Christmas chhungkaw ke roll kan tia program kan nei a, kan chang ve hlawm a ni. Remmawite pawn coat thar te kha lei velin ka hria, tang thin a ni hi chu. Tang khawp mai coat thar te kha lei a, pheikhawk khuih tle a, fai sar kha an hla kha hruai ve a ni. Kan ni vek ke bawk a tang tho. Tichuan kan program han zawh chiah khan hei heng ho vel ang hi thiah te ngai a, chawisawn te ngai a, motor a hlan te ngai a, unload leh te kha ngai a, put tur kha tam a ni. Tiang thil kha tumah khan kan coat fai nen khan kan lo pu duh miah lo nih chu maw. Kan thawmhnaw fai kha chu a bal a kai kan hlau kan pen hlek hlek a ti rawh. A fai kan hak chuan thil bal kha kan khawih duh lo a, kan thutna pawh kan fimkhur a ni. Unau u, Isua Krista avangin mi fel a nihna a har chhuak a nih chuan thil bal a khawih duh lo vang. Khawilai dai kir karah thil bawlhhlawh deuh deuh ain a fang duh tawh lo vang tih han hrilh rawh ti ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan nihna sual kan sim theih loh, kan tih tawp theih loh chu ama thihna hmangin min tih tawp sak a. Chumi a zarah chuan kan thil tih sual thin chu ti duh tawh loh turin min duh ni. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Unaute u, hei hi lawm sakhuana zawng zawng ina a zawn chu maw? Hei hi zawn chu ni. Sakhuana in a zawn. A zawn chu hei hi khawi deng rem mawi kha in bawl fai maw? Heta rawn ding ve teh le. Helai amah hi Pathian in ta Bible kha lo keng teh le. Tichuan sakhuana in a tum chu maw? Tihian rawn hawi rawh ka lam le. One, two, three a pen ang a, four. Tichuan ten a thlen theih chuan chatuan nun a nei ang. Chu chu sakhuana in a zawn vek a ni. Thianghlimna kawngah kal tumin tan a la vek a ni sakhuana hian. In hrethiam em? Thianghlimna kawngah Ganga lui a inbual a maw? Yoga an tih yoga an tihna chhan te pawh hi kan hmuh chin chu step khatna a nia, zir ro inhri ang keimah ai pawn a tum chu an ngaihdanah chuan an thil tiang zelin an piang nawn leh thin a, mi tha vak lo chu thil tha vak lo a piang a, mi tha chu thil tha a piang a, chu pian nawn lehna tawp thei lo laka ta chhuah an duh avangin yoga hmanga intih thianghlim chuan Thianghlimna lam an pan, thianghlimna an pan zel a, tichuan an thih hnuah pawh thianghlimna famkim an thleng a nih chuan piang nawn tawh lovin chatuanin an nung ang tih hi an rin dan a ni. Hindu sakhua pawn a tum a, Mosolmana pawn jihad a ti a, amah sual hneh a tum a, in hrethiam em? Buddhist pawn intih thianghlim tumin a inserh hrang nasa em em a, kan tum chu chatuan nun hlawh tumin one, two, three pan kan tum vek a. A thei deuh chuan six an thleng a, seven an ti sual leh a. Tumah hi len chhuak zo reng mi fel tak pakhat mah hi kan awm lo. Mihring kan nia kan hre chiang a ni. A teuh chuan eight an thleng mahna nine an ti sual leh tho. Chuvang chuan he kawng hi kan zawh vek a nih chu mawle. Chutiang khan hlawh chhuah chu kan tum. Nimahsela, Kristianna leh sakhuana in an lohna chhan chu Kristianna chuan chumi kawng zawh ve tur chuan Lalpan min ti lova. Chu kawng zawh chu Isuan a rawn zawh chhuak a, chu felna chu rawn hlawh chhuak a. Chumi ringtu kan nih avang chuan zero i nih lai atang tawh khan tenah puang che a, Hallelujah! Hallelujah! Ama felna chu ringtu alawm i nih. Tichuan ten i nih tak avangin maw Krista Isua chuan siam awmin ama kut chhuak kan ni. Eng turin maw thil tha ti tura siam awm kan ni. Khang six, five, four te kha kan chhandamna tur hlawh chhuah ni loin chhandamna pek kan nih avangin kan ti zawk. Thil tih vang a ni lo, chuti lo chuan mi na chhuang dang e. Thil thawn pek a ni, Hallelujah! Hallelujah! Zero i nih lai pawn ten nihna a pe che. Chu avang zawk chuan thil tha ti turin a duh che. Chu avang zawk chuan hei Remmawi hian a fiah ngawt ang. Tungkhat chu Aizawl dawr lian tak pakhatah thusawi turin min sawm a, amah hi chuan sawm ve lo a ni. Keimah min sawm a ni. Chuan ka lo kal ve dawn a ti a, kan thil ei tur ang te kha ei chak a nih ka ring a. Nakinah program hi kan nei anga ka la mukbang tir dawn lo. Pui lutuk a nih hi maw. Khatiang kha ei ve chak a ni, ka rawn kal ve dawn a ti a rawn kal ve a. Thusawi tura sawm chu keimah ka ni, sawm a ni ve lo. Tichuan le, kan present tur hi bawm lian deuh mai hi lo dah a nih chu, lian tak hi ni. Tah chuan kei ka chu thusawi tur ka nia, ka lawmman a ni mai a. Tah chuan ka hming hi Frederick Larin dik a ti lo ziak a ni. Sawm ni ve miah lo, engmah pawh ti ve tur ni lo kha ka bawm ang tia chen la rem mawi ti lo ziak ve ni chu. Amen, amen. A inthlahlung khawp mai a, kei kha chuan ka hlawh chhuah a ni. Mahse ni kha chu an lo dah ve tawp avang khan ka bulah tin a sawi a ni. He thil hi min dah sak ve bawk si a, he hmunah hian eng emaw tal thil tha chu ka tih ve ngai ni ti a ni. Unau te chu chu ni Lalpan khawngaih nei a thlawhna min pek avangin chu khawngaihna avang chuan thil tha kan ti zawk a. Fela min puan avangin thil sual kan ti duh tawh lo zawk a ni. Hallelujah! Sakhuana rilruin a pu nih chuan i performance a inghat ang. Ti that deuh chuan chhang duh, ti that leh loh chuan chhang duh leh lo. I inghat ang. Unautu, chu chu kan hriat a van ngai tak em. Tichuan le unautu, he kan chhunga bias lo ka leh rawh a cross kha. Chu keimahni chhunga sualna awm chu aman phurin, ama chuan lain, ama chuan inbelin min hnehsak ta. Kan chhunga sualna awm chu pawnah min dahsak a, in hrethiam em? I hriat ngei ngei ngai ni aw. Thuthlung lui hunah chuan Thlarau Thianghlim kha i chungah awm a, i chhungah awm lo va. Sualna kha i chhungah awm a ni. Chuvang chuan Thlarau Thianghlim a cheng thei lo. I hrethiam em? Thuthlung therah chuan i chhunga sualna awm kha aman phawrhin pawnah a dah a. Thlarau Thianghlim kha i chhungah a dah ta zawk a ni. Sualna hi chu pawnah hian a la tam lutuk maw? Ei mi mit la tak tak a la tam lutuk. Pawnah hian a dah a. Nimahsela eng pawh lo ni se, he khawvel awm ai ropui zawk chu kan chhungah awm a ni. Tah chuan maw unaute u, ka sawi duh tak lai chu vawiinah hian sualna reng reng hi i chhungah awm tawh lo va, i pawnah awm a ni. I pawnah, i hriat anga i pawnah awm. Chuvang chuan alawm Efesi bungli chang 27ah Diabola hmun kian chu u ti. Kian! Helai ka pi thu ka thut duh ve dawn chuan min ken a ngai. Hmun kian su a tih chuan pawn a awm tawh tihna a ni. Hallelujah! I hrethiam em? Thlemna in tawh in lawmna hlir a ngai ro. Ama ta i ni tawh lo van a thlem che ngai. I pawn a awm. I pawn a. Sual keimahni a bet tlat i hlip ang u. Bet a nih chuan keimahni mi ni lo. Bus a i beh chuan bus i ni lo. I bet a ni. Chuvang chuan sual hi kan chhungah ni lovin kan pawnah min sawn sak a. Kan chhungah thlarau chu a awm a. Hallelujah! Chuvang chuan alawm hmun kian saw. Saw chu kawngka bulah bawk reng a chungah thui neih tur a ni. Thlemna tin reng i tawh hun i lawmna a ngai rawh. A thlem che ngai tawh. A ta i ni tawh lo. I hrethiam em? Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau te ropui ka tih chu maw le. Ding lawk teh le. Aw. Tichuan Marema lam saw hawi rawh le. BSA Isua Marema chu Pathian a ni. BSA tawn hnung khet teh le. Tichuan le Pathian mit hmuah chuan Isua Krista hi ka ring a. A mit hmuah chuan mi fel ka ni. Hallelujah. Pathian in a rawn en chuan Frederick a hmu tawh lovin Isua hmu tawh a. Hallelujah. Ka tawngtai pawn Frederick-a chu chhan tlak a awm lo. Isua hmingin ka dil a min chhang a. Hallelujah! Hallelujah! Unau te u, Pathian lakah chuan thil ka ti thei em em a. Jacob-a mifel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti thin. Elisa kha keimahni ang bawka mihring a ni. Thahnem ngai takin ruah su lo nana tawngtai kum thum leh chanve su lo va ti. Mihring felna pawn kha ti khawp khan Pathian a khawih che ania. Isua Krista felna ringtu tan phei chuan kha ai thil ropui zawk hi i chungah Lalpan thlen tir a duh. Va khawih chet tir che a duh. Nimahsela buai rukna ka nei. Pathian chuan ka tawngtai a ngaitha, Isua hmingin a chhang min dil. Ka pe min pe zel ka dil chu. Mahse maw harsatna ka neih chu. Pathian mit hmu atang chuan ka fel. Mahse mihring mit hmuah maw hei Pathian lam atang ni loin mihring side atang hian ka that lo nan hmu a, ka tlin lo nan hmu a, ka sual ruk nan hmu a, rawngbawltu ve si. Ka bul hmai awm apiang hian tling lo min ti hian ka hria. Ka pa pawn a ti. Mi hian hre chiang tak tak ta che sut te min ti thin. Ti hian ka tawngtai chuan min chhang tho thin si mak an ti ni. Hei mak an ti ang ka thiante pawh hian. An ti tak tak kan thianpa chu Frederick-a hi mak ka ti. Amah hi ka duh lo teh lul e. Pathian hi khawih che tlat thin bawk si a ti ni. Pathian lang mit buah chuan Frederick-a hmu lo a, Isua hmu tlat alawm. Nimahsela min keimah min hmuh hian ka tling thei thawt lo a ni. Nimahsela chu ringawt chu a lo tum lo va. Ka chhungah a thlarau a dah a. Pathian temple ka nih avangin amah chuan suam hmangte pukah ka lo hmang a, khawlohna pukah, bawlhhlawhna pukah, thil sual tam tak tihna he in hi ka lo hmang a. Nimahsela Isua chu a thlarauin ka chhung a rawn lut a, chung dawhkan te chu tlawh thu a, khang thil khawlo te chu min chhuah zalen sak a, he temple hi min tih thianghlim sak a, a in chu tawngtaina inah min siam ta a ni. Hallelujah! Hallelujah! Unaute Lalpa thil tum a ni. A thlarau chu chhungah lo awmin i dawhkan hlui te kha tlawh chim sak che duh a. I lo vul thin, i lo khawi thin te kha chhuah zalen sak che duh a. Chu temple chu ti thianghlim a, mite tan damna in a lo ni a, tawngtaina in a ni a. Min Pathian an biakna, Pathian chhan nan hmuhna tur atan Lalpan buatsaih che duh a ni. Hallelujah, ka lawm e. Unau teu chu chu Lalpa thil tum a ni. Vawinia hian Harh tura min duhna hmasa ber chu mi fel kan nihna kan hriat chuan thil sual kan ti lo thin a ni. Kawrfai kan ha tih kan hriat chuan chu mai chu la ni lo. Johana ziakah khan ti hian a sawi a ni. Johana ziakah tum kha chu Isua khan helai ringawt pawh hi ropui ka van ti tak em aw. A zirtirte ke kha a silsak dawn a. Kan sawi zau lawk ang aw, tawi tein. Ke silsak dawn a, a zirtirtu chuan an hrethiam lo ni. Pathian fapa lal ber zirtirtuin a ke silsak tur kha sakhuana leh Kristian a en lohna chu maw? Sakhuana chuan Pathian chu lal ropui tak a ni a, mihring chu a chhiahhlawh a sal a ni. A rawn an bawl thin. I hrethiam em? Pathian tan an ti, Pathian tan an hlan, Pathian tan thil an pe. Chu chu sakhuana a ni. Nimahsela, Isua chuan sakhuana a rawn hriat a, Rawngbâwl saka awm tura lo kal ka ni lo, rawngbâwl sak tur zawk che lo kal ka ni. Sakhuana chu mihringin Pathian chibai a bukna, Pathian rawng a bâwlna, Pathian sal a nihna a ni. Nimahsela, Kristiana chu mihringin Pathian rawng a bâwlna cho ni lo, Pathian pawhin mihring rawng a bâwl sak a. In hmangaihna chhan let tawnna a ni. Mah zana kan sawi tawh Lalpa chu fakin awm rawh se. A zirtirte ke an sil sak dawn khan Petera khan a duh lo a ni. Lalpa nang em chuan ka ke sil lovang a ti a. Tichuan, Isua chuan, I ke ka sil loh chuan chan i nei lo ang ka hnenah. A insuan Lalpa ka pum i min sil rawh a ti a. Tichuan a chhang a ni Isuan, Inbual tawh chu ngaithla chiang rawh. Inbual tawh chu a thianghlim tawh far a ni. Hallelujah! I sualna avanga Isua Kristan thisen a silna che hi chatuan atan vawikhat a tawk a. I tihsual leh avang hian a thi nawn leh dawn a ni lo. Hebraia ziah kha vawikhat atan chu thisen lui misualte tan sual tling faina a ni. Chatuan pawhin a kang lo vang. A kang lo vang. Vawikhat atan a tawk a. Inbual tawh chu a thianghlim tawh far a ni. A ke chauh lo chu sil a ngai lo. Tichuan inbual fai tawhin pawn a i va chhuak ta. Ka tih lai phei chuan pheikhawk pum la nei lo tih hi zirna atang pawn a hriat a. Pawnah an va kal chuan lei vut te, lei bal te an ke khan a kai ta a ni tawh. A rawn kir leh tak avanga an pum a inbual leh ngai em? Ngai tawh lo. A ke chauh lo chu sil a ngai lo a ti. Nang pawh a thisen chuan vawi khat atan a bual fai chiah. Misual kha mi fel nihna a pe chiah. Khawvela i la chen avangin he lei bal, he lei bawlhhlawh, he thil bawlhhlawh hi nitin i la kai thin tih a hriat avangin chu zawk chu a nak a thisen chuan i sualna vawikhat atan a silfai sak che a, a nak atanga tui lo chhuak chuan nitin silfai thar ziah che a duh a ni. Hallelujah! I hrethiam em? A nak a thisen chuan a bual fai che a, a nak atanga tui lo chhuak chuan mi fel bual fai tawh, mi thianghlim i nih tawh hnua he khawvel sual i kai leh te, thil sual i lo tih palh thin te pawh kha nitin atan Isuan i ke kha silfai sak che duh a ni. Hallelujah! Silfai sak che duh. Nitin silfai sak thin che duh. Unau teu chu chu lo. Enge engin nge min sil thin? I thu tak tuia i silfai a ti nih chu. Unau teu a thu tak tui chuan min sil fo mai a kei pawh. Nichina ka sawi ang khan maw? Khawngaih takin lo kal leh lawk teh u le, a ngai te kha. A ngai ang chiah khan lo ding leh lawk ula, tikhan ding tawp tawh mai rawh, bias le ban phar leh lama rema lamah. Tichuan, Thlarau Thianghlim chu ka chhungah a cheng a, nimahsela thil sual ka ti chang a tam a. Chumi avang chuan Isua thih nawn leh a ngai lam ni lovin a thisen chuan vawi khat atan min sil a, a nak a tui chuan he khawvel bal ka kai leh hi nitin min sil fai sak a duh thin a ni. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Tichuan le, unaute u, nimahsela chuti chung pawh chuan he khawvel chakna zun hi keimahni hian a lawm fo a. Maw? Aigupta sal an chhuah tawh hnu pawn Aigupta rama an thil ei khan la chak leh a ni. Khawvel lama kan lo tlan tawhna zun hi keimahni hian a lawmawm ti khan nghet takin a cham thin a ni. Khawvel lama kan lo tlan tawhna zun hi nghet takin a cham fo mai keimah pawn. Nimahsela chuti chung chung pawh chuan Lalpan nangmah a tum chu maw? Engtinge Bible in min hrilh kha? Kei chu Isua Krista avangin khawvel tan khenbeh ka ni a. Tun Christmas vuak velah pawh hian Isua Krista avangin khawvel tan khenbeh lo ni ngam la. Zuin mi ka ni. Ka chak ti mah sila khenbeh ka ni tawh zu lakah. Dawt sawi ching ka ni. Nimahsela dawt lakah khenbeh ka ni tawh. Thil sual te tlan leh thin ka ni. Inngaihna ka taksa hi hmang thin ka ni. Nimahsela chu inngaihna tur atan chu ni tawh lo, khenbeh ka ni tawh lo ti ngam la. Nimahsela tan chuan a tawp miah lo. Khawvel tan khenbehin ka awm a. Khenbeh te reng reng chu an thi thin a, anmahnia Krista chu rawn nungin khawvel pawh an tan khenbeh a ni tawh zawk thin. Hallelujah! A tirah chuan khawvel tan khen pe i ni lo. Zu i la chak, drugs i la chak, mipat hmeichhiatna zun kha la cham. Nimahsela, khawvel tan khen pe i ni awm a nih ngam chuan nakinah khawvel hi tan khen pe let a la ni nga, zu chakna hian nangmah thil a ti thei tawh lovang. Hurna hian nangmah thil a ti thei tawh lovang. Drugs chakna hi khen pe let a ni thei ni. Hallelujah! Tichuan, keimah ka ni tawh lo, Krista keimah nung a ni. Hallelujah! Chu tur chuan khawvel tan khen pein ka awm a, khawvel pawh ka tan khen pein a awm a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo. Krista keimah nung a ni. Kha rilru kha Thlarau Thianghlim chuan a thar awmin a siam a siam danglam thei a. Krista rilru zawk a put tir thei che a ni. Vawiin hi a thuchah ka hrilh duh ber te sawi hi ni. Vawiin hian felna hian i harh a nih chuan thil sual i ti duh tawh lovang. Kawr fai ha tlat tawh chuan thil bal i khawih duh tawh lovang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawiinah hian unaute u, Isua Kristan a thisena silfai tawh hnuah che u, he khawvel lei bal vaivut hi tam tak nangmahnia keimahnia kai leh ta, a kai leh ta. Kan chhunga mi ni tawh lovin pawn a sual chuan min thlem a, khawvel a cheng kan nih vangin a kai leh ta. Nimahsela zaninah tunah hian a thu tak tui chuan silfai thar che duh a. He thu ka sawi lai ngei pawh hian a silfai thar mek che a. Hallelujah, silfai thar mek che a. Unaute u, hei hi ni, nei ula ka duh ber chu. Khawvela ka hlauh ber pawh ni. Zona lehkhathawn pakhatna, kan rilru in thiam loh min chantir loh chuan Pathianah kan huai a ni tih a ni. Pathian laka min ti dawitu neih hi ka thil hlauh a ni a. Pathian laka min ti dawitu neih hi. Mosia kha Sinai tlangah ni 40 leh zan 40 a awm a. Engtinge Pathian hian a dil kha? Lalpa, i hmel min hmuh tir rawh, i ropuina min hmuh tir ta che, a ti a. Nangmah fiah nan reng reng che a ti ni hi ka ring lo reng reng. A nun thianghlim tawh lutuk kha Pathian lakah ti dawitu nei tawh lova nasa takin Pathian ropuina hmuh dil ngam a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Unau tu thisen a sil i ni. Mi fel i ni. Ngaihdam i ni. Nimahsela Pathian i inkarah He lei bal hi a lo tlak zep leh thin avangin Pathian mit hmuah ni lo, nangmah zawk hian thiam lo a chantir chia, Pathian lakah i dawi thin. Kan rilru in thiam lo min chantir loh chuan Pathianah kan huai a ni. Nimahsela zaninah hian, tunah hian Lalpa chuan a thutak tui chuan a rawng i bawl sak chauh pawh ni loin rawng bawl sak che duh a. A ke sil chauh ni loin sil fai leh che duh a. Pathian laka ti dawitu zawng zawng chu sil fai sak che tuna hin a duh a ni. Sil fai sak che duh a ni. Pathian e inkar ti dawitu zawng zawng Pathian laka thil ropui tak beisei ngam loh tirtu che chu a thu tak tui chuan sil fai che se. Tunah chuan huaisen takin ka pa tiin i au thei ang. Hallelujah, Lalpa chu fakin awm rawh se. Mosia khan thuthlung luiah Pathian hmel a hmuh khan a hmai a eng a, Pathian ropuina a rawn keng a tiraw? A rei telh telh a, reh telh telh a ni. Nimahsela Tirhkoh Paula chuan chu thu chu rawn sawiin, Tunah chuan keimahni silfai kan nih chuan Pathian hmel hmu ni tawh lovin Pathian chu kan chhungah a awm a. Min silfai tulh tulh chuan keimah leh Pathian inkar a ti dawi tu awm lovin a ropuina chu reh ve tial tial ni lovin ropuina atanga ropui leh zualna min khawi a duh a ti a ni. Hallelujah! Vawiin hian Pathian ropuina hmu tawh i ni. Pathian khawngaihna chang tawh i ni. Mahse i nun a tla hniam em? A chau em? Ropuina atanga ropui leh zualna i kal lo em? Pathian i inkarah ti dawihtu che a awm em? Zane Isua hian rawngbawl sak che duh a, silfai leh che duh a, i thinlung sual bawlhhlawh hnu chu a temple-ah chantir leh a duh a. Unaute u, Pathian nen inkar a ti dawitu zawng zawng chu silfai sak leh che a, Pathian laka mi huaisen tak, mi fel tawngtaina chuan thil nasa tak a ti angin Mosia a insa a, Pathian ropuina beisei a, dil ngam turin a duh che a. Chumi ti dawitu chu tunah, tunah ngei hian Lalpan silfai sak che duh. Mi fel i ni, mi thianghlim i ni, i hlawhchhuah ni lo, pek i ni. Chumi pawlh dal thei, ti bal thei he khawvel bal chu hlip ang. Silfai che duh ni. Thlarau Thianghlim chu lo sawm la, Pathian lak chiah mi fel ni lovin i chhungah chuan luh a, dawhkan te chu tawh chim a, i lak luh thil te chu chhuah tir a, a temple ah chantir leh che duh ni. A temple ah chantir leh che duh ni. Pathian hmang kawn in tawngtai ang. Unau duh tak che u. Pathian ropuina au ngam tur i ni. Dil ngam tur i ni. Beisei ngam tur i ni. Ti dawihtu che, thiam loh chantirtu che kha zanin Isua chuan rawngbawl sak che a. Khawvel bal i kai leh tawhna kha sil sak che duh. A na ka thisen chhuak chuan chatuan atan vawi khatah a sil fai tawh chiah. Mi fel i ni. Mi thianghlim i ni. Unau duh tak deuh chu thu chu hre chiang la. Sakhuana leh Kristian in an lo ziai hriang a. Mi fel mi thianghlim i nih tlat avangin thil sual tih i inhmeh tawh lo. Thil bawlhhlawh hnaih i inhmeh tawh lo. I chhunga sual na i hneh theih lo chu hnehsak che in pawnah dah sak tawh che a. Hmun i ken lo a ngai a ni mai. Kawng i hawn lo a ngai a ni mai. I do chuan i hne a ni mai. Ka khawvel awm ai ropui i chhung a awm. Hallelujah i chhung a awm. Mosia chuan a bulah a hmu, nang chu i chhung a awm. I pi Pathian in chhunga dawhkan lun te suahsualna buk chu tuna Isua chuan rawngbawl sak che a, tlawh chim sak che duh. I lak lu thin thil bawlhhlawh te chu chhuah zalen sak che duh. Hallelujah! Ka in chu tawngtai na in an ti a. Ka in chu tawngtai na in an ti a. Nang nin suam mang te bu ka in siam si. I temple ah chantir la. A chhungah hin aw ka Lalpa, chatuan in lo cheng ang che. I lo chen chuan, i lo chen chuan ka thinlung lawm in a khat. Khawvel tan khen pahin awm mai ila. Khawvel hi ka tan khen pahin awm leh dawn a. Sual hi i chhung a awm lo, i pawn a awm a ni. Hmun kian saw, hlip rawh. Ti hnawk thei tu piang che kha hlip rawh. Hlip thei a ni, bet a ni, sual chu bet chauh a ni tawh. Hlip rawh. Isuan rawngbâwl sak che duh. Lalpa rawngbâwl tûrin ti an sawi ṭhîn. A dik. Mahse, zan hi Isuan rawngbâwl sak che duh. Hallelujah! Kan Pathian hi a mak asin. Rawngbâwl sak awm tûra lo kal ka ni lo, rawngbâwl sak tûr cheu a lo kal ka ni. A chhungah lo lut rawh. Suahsualna dawhkan chu tlawh chim se. Ran bawlhhlawh thil bawlhhlawh i lak luh te chu chhuah zalen se, a temple chu ti thianghlim rawh se. Thlarau Thianghlim chuan khawi cheu rawh se. A temple chu ti thianghlim rawh se. Hallelujah! A temple chu ti thianghlim rawh se. A temple chu ti thianghlim rawh se. A temple chu, a temple chu, a temple chu, a temple chu ti thianghlim rawh se. Hallelujah!